kumsang khazaria somsari pani khan Jamaica rama chuan boina na satak antoka helai hmuna hian sazu chu atam ema noi chuang fe an tlengani heng sazu te hian helai hmun sang-sanga industry te chu an di chia lo nei tu ten sazu awanga harsat na le boinan to chu tingai na shelovin an tur tlok mai ni sarkar la chuan boina chinfel dan tur engma hriat anei boxi lo maseni khat chu scientist te chuan thutluk na tangdai tak mai an siam ta a Jamaica rama thilnung sang in mamo ton na ecosystem zong thak danglam thei tu tur rom man nan siam ta ni sazu tha thiam tak ramsa engmo tak hemhuna hian lalu turin thutluk nan siam ta ni chuti chuan India rama tangin mongoose temazong an lalu ta a ti chuan ram hnoya hian khuanu enkol turin an tha zalian ta ni an ni chuan an rin danin heng mongoose te hian sazu te chu an eizo vek an ringa ti chuan sazu laka an thlamuan hun te po a thlen le nge an ring bok ani nima sela chu mi nu chuan mi thiam ten an la sung to ngai mi lo chiat na satak mai a thleng tatlat maya heng mongoose te hian sazu ei chu ban sanin chiam tu kut chuak nung chadang te chu chuatan an eizo tatlat mai ni siam tuin aduan sa ang nilawa misingin rom man na san an nei na changa an ram chan chu an tum na chu a hlo cham ta chiang hlea ni chuan Jamaica mi puide tan chena rap thlak tak a thleng ta ni chu chiat na tang chuan Jamaica ram hian zalian na an lam hu thei lo ani India rama intilim na dosan ni tla berbol mospe ka lo ma che kausani Mukherjee tan lo dinge mospe hi tu na lo zum vela cheng zan hi a thlonin dong thei dona Facebook ang hai dani thoi share la page chuan cheng zan hi nang dong thei don bok IPL bonus za somriat percent hi cheng sang thum man thlengin adon thea tin jili game a hian ivoi kha deposit na bonus za somnga percent dong hal thei don ni tinina ti vir theya leaderboard a ikhen so page chuan kartinin cheng sing kha sang ni za sari man lo man don theya boisang kha za som a thlonin ti vir thei bok tin jili boxing king game a hian cheng zan hi somni man thlonin ti vir theya lo man thatak tak don zel thei bok ani mosplay hi lo som vela affiliate commission hi somnga percent dong thei dona poisa thuna also mina him le UPI le bank transfer maina ti theya comment section a hian link da mosplay hi lo download la cheng zali dong ha thei don bok ani Jamaica hi Caribbean tuifin riat laili tak thliar kar ramte tak te nia cricket khel thiam lar tak Chris Gale pian na hmunani tin heram hi Olympica athletes in tan siaka telchin mingthang berber te omna hmun ani bok kumsang khazaria chhovel khan Jamaica rama fu hi anching na sachin hlea an sum lak luna hnar ber ani chin bok rampum deuh tho chu fu huan hian a khat ani ber maya an ram chunga sum tam tak an lak luna pi alama an economy ti thatu chu fu chin hi ania anin nga na ber ani bok wanei tu ten lok na thatak an muchin nima sela heta hian lo nei tu ten harsat na maktak mai an tok ta a an huana chuan sazutam tak an puang tamaya an thlai tele an fu te chu sazu te hianin an ti chena sa hle thin ani an tam dan la chu tema zong chau ni lovin an pung thur mai sia shikpui ang mayin an tot mup mai ni tin heng sazu te hi sazu pa ngai te tak te ang khan ni lawa heng sazu te hi Kenneth Red anti niin an len zong po hi aturu khop maya chutiang bokin an kol hle bok ani heng sazutam takte hi fu huana chuan anom sot maya kumtinin an fu le an thlai thar zazela somni atanga somthum lai chu sazu te hian an ei chevek thin ani chuti hun lai chuan lo nei tu te tan chuan fu huan hi an sumlak luna hnar ber ania aum chun ani boka hetianga an thlai ti chia sak ani taka chuan lo nei tu te tan sazulaka tilim turin chet sang an lak ngai ta ni sazuman na thang an kama tur an pe boka zote le uide thlenga vulin an chuati thin bok ani nima sela heng sazu te hi an fing khop maya an rum man na sang te hi pakhat ma a hlo teng theilo ani chudi lai ka ra chuan in thla chhong zung thei bok sia chuwangin an tan chuan ti ngai na ngang omlo ni helai muna thu nei tu ta chuan heng sazutam tak chi chimin vek thei tu tur hi an zong tran ta a heti hun tak hian mithiam tlema zong ten
ngai to na fing tak le sen so tlem tur si rot na an siam ta ni chuti hun lai chuan India ram velami mongoose te ming hi khovel puma alar ema mongoose te hi rul mel malian berania rul tu nei hlom tak cobra rul yan pui te po an ne thei vek ani chuwang chuan cobra ang renga rul hlom te po an that thei ani chuan sazulian pui te po on sam takin an thunun thei an ringtlat ani kumsang khazaria somsari pani khan long sei tak mangin India ramatang chuan mongoose te chu an phur thleng ta a fuhuan sang a chuan an chu zalen ta ni mithiam ta ngai to na fing tak wang hian lo nei tu te po chu an hlim ema heng mongoose te hi an lain thla pung don boka sazutam tak te chu an suat thei nge an be sei bok ani te chuan Jamaica rama lo nei tu te chuan an hun tha rangkachak hun ang maya nuam kha an nei le thei nge an be sei boka mase siam tuin dan alo siam lok to ngai poimo lo na wanga an siat mia lo na chinarap thak tak a thlen tur chungchang hi engma siat lok an nei si lo ani scientist te chuan huan sang-sanga experiment an nei lai hian ram sadang nung chadang poimo tak mai pakhat chu an lo ngai tu mai tlat maya a chan chu mongoose te hi chunlama cheta thin ania nia chua tangin san pel thina ma se zan ani to chuan an mu hi hle thin ani chuti line sa zu te chu abik takin ns red kan ti te hi zana cheta thin nocturnal ramsa ani thunga ani chu zan ani lai hian an thom an thin hle thung ani chunlama chuan heng sa zu te hi khurthuk takle thim taka chuan an biru thin tlang puya hetianga mongoose te zan thim hnuaian chol hadam lai tak hian sazu te hi an che chuak vele thung thina chuwangin thilboi thlak tak a thleng ta ni chunle zan in thlak danglam na tlem te wang chau hian sazu le mongoose te chu antika ma anin hmu fu hlei theilowa he an nun phung in mil lo na wang chau hian an rom han na zong te chu a hlo cham ta vek ani sazu tam takhian chiat na thlen tho ma sela mongoose wal te chuan Jamaica ram vela chuan zalen takin huan sang an shut kwal thunga nungdam tur chuan chotam tak an mamo boxi mase puhuana sazu mu tur an nei tak lova chuan ei tur dang an zon angai ta ni Jamaica rama thil nung sang in mamo ton na chu ama chuan in thil pa ngai tak le kalphung pa ngai tak ani thina ni masela hetia sawale ran nung tam tak mongoose ang renga ram sakol sen le la om lam hot son ngai mi lo te an lo la oma sazu an mu tak lo awang chuan heng mongoose wal te hian an ril tram ri thak nan ramsa engmoza te chu tha tumin ma ana zuita ni mongoose te chuan sawa leya bu siam thin te an tuile an no te chu manin an eita chiam maya chuti rual chuan tual chunga lai king satel le utok te thlengin an mana an eizo ta zelani mongoose te chotana ring thin tu chu keitele sihalte angji hinia amaro chu Jamaica rama hian an mani eitu turang ramsa hlom chu anom ve tlat lowani chuwang chuan launa neimi lovin muntinan kalkuala an du chu an se tamai thin ani khochin hi an tan arem chang boxia hewang hian olsam takin an thla pung zung tamai ni kumzabi somni na alo thlen meu chuan an lo tam ta ema nuai tam tak an tleng to ani hetianga an lo tam tak ema wang hian Jamaica rama chuan thil nung sang om khom na chena rap thak tak ecological disaster ama renga an la mu ngai mi lo chu a thleng ta ni chawachi sang khovel mundanga khoya ma om lo Jamaica ram chawa motor om thin tam tak te chu chatuna tan an bo hlen ta veka ni masela thil poi ber mai chu tol chunga rul tam tak te chu zoin an mang chhota tial ani Jamaica rama hian rul che sang an oma zana chuak trin rul te pon om tho boka heng rul te hi ani na taka chuan sazu te melmalian ber ani mase kan hria tak ang khan rul hi zoya mongoose te wanga an mang chho zel tak awangin teng hian boina a thleng chhota a sazu tam tak lo thununa lo beitu tur pakhat man om tak si lo wangin sazu te chu siam tuin alo siam to ecosystem nget tak mai chu a che zo ta vek ani rul tam tak an mang tak awangin
sazu te chu mun tin maya zelen takin an kalkual ta ni tlem lam ain an pungta thur thur soka mishing ten har satna laka film an do wanga an thil ti sual nge mai chuan har satna chu a hmai na sain ati pungta zok ani thil nong sang sang in mamo na ecosystem hi khai diet ang mai ania achunga thil tin te hi pakhat te in zom ton vek ani hetianga ecosystem a thil pakhat lek po mishing ten an ti chiat hian an hnuwa ngong thalo tak le rap thak tak ani chun zom thin ani Jamaica rama sawa uchok lai king le rul te an pul tak nu khan angong chu ran nung thlok thei le shik te chu an pung tanghal chiam maya ani na taka chuan nung cha engmo zat khanin thosi le shik dar tor tam tak te chu lo thununin engkim mai chu rol rem takin an lo siam thina nima sela an mani eitu nung cha te an boral tak vek nu khan Jamaica rama chuan shik le thosi chu an bung ta thur thur mai ni thosi tam tak em awangin rampum mai chu an risel na din mun a cheta vek mai ni hewang hian dengi khosik chu mun tin maya adar ta zung zunga hun engmolai khan lo nei tu te lok na lo atanga har sat na in chan kha tuna meu chuan mishing nun na hian lak sak tu alo ni ta zok ani damdo in sang rang a chuan dam lo an tam em maya tuna chuan mishing ten an thil ti sual man chu an nun na hian hlan alo ngai ta zok ani tin chu mai chu la ni lovin sum le payan hlo zat po a hmaya let ni in apung ta zok bok ani ram hnuaya mongoose te eitur atlem tak tial dial nu phei chuan chozon nan mishing te chena in thlengin an lon luta hiala chozongin mishing te chena ina hial an luta a mishing in ran an vut lai arte no le artui thlengin an ei sak thina ni atopa phei chuan mongoose te tan hian mishing te ran vul hi fast food restaurant ang mai anita zoka zoi in Jamaica rama arvula sumdon na po a chezo da vek ani lo nei tu khoi thak tak te chuan pu huana changa sum tam tak an lo mai ba ka khan tuna hian har satna dang an ma chon le me kani mongoose te awanga thil sang sang an ma chon chu arap thak tak em awangin atopa phei chuan sarkar ngei po chuan thunun turin ma alata hiala sarkar chuan mongoose tha chimit na tur mission hial akal puita ni mase sasu an tha hlei thei lo ang buk khan he an mission hi a hlo tling lo le boka scientist chuan an fin na mangin ma an la reng boka ni masela chung an rom man na te chu a hlo tling chuang lo ni tuna hian an ma ni so tlum vek tum ai chuan mun poimo lai te hum hala chena thleng thei tur chu ti niam konga ril ruan peta zok ani heta tang hian thil ching tak mai chu siam tuna a thil sang sang siama te hian mishing te hi inrol lui kan tum tur ani lo ti hi nia Jamaica rama mongoose ron la tu mithiam te kha mi molan di big reng lova mase thil te tak te pakhat ngai tu mai an lo nei hlo maya mongoose te khan chun lama sa an pel thina sazu te ro kha chu zan lama chuak thin ani tlat thung sia he thil pakhat an hriat mai na hian china rap thak tak a thlen ta ni man lai tang to in he tiang thil ti sual hi khovel mun sang sanga alo thleng vo to thina entirnan China ram chuan thaler hmuna sajupui noi tam tak an thla zalena chu thaler chu huan hring nuam taka an thak an ring ani he thil chungchang hi chipche zokin video danga kan ngai thlale don ne ole khati zum kha ton chung video kan ngai thak thei chu ani ye